Chibaile vekule tuntruma chuan horror thriller film Bound to Vengeance ti film kha kan in hodon ani a chumi ma chuan min la subscribe lo tin min lo subscribe pa like le comment te min lo pek sak le cheu turin kan so ma che o pa ka chuan I file abial pa roni te chu in tilimin hun nuam tak an mang do na roni chuan I fi chita vel chu video la in nakena anfate turtana message nu chia turati in camera ma chuan a mingle kumzat soya flying kiss pe bok tur chuan shila if it chuan roni soyang chuan ti in camera chu roni chuan off zui ta ngala fil chuan in tu malwa to lo ni mai oma lang chu pana alu vele chuan thlai chum asiam ngala cheya moi ta karemin rose par hi ada tela chu chu basement lama om ifi akea chain manga phorbe hena chuan keng thata a ifi kyanga chuan thuin a chome du beraken sak thole e ngei tur chuan atita a ma se ifi chuan file inrin lo lai tak chuan a khum noi brick lian tak om chu phorin file luwa chuan a chuta chor chora file che theilawa atluk sobring lai chuan ifi chuan file iptia cha bi chu la in aki thunna chu a phel ta ngalani chutia azalin ta ka chuan file chu ama thunna chain mang chuan a phor bit vele a in pon lama chuan rang takin tan chuak ta a masi chulai mun chu ram laili abul vele chene in mu tu re reng omlo na hi lonia in kota fila ven lo in hung chu khal tumin ahunga masi motor cha bi chu acha bi bor kena chuan lo tel velo aril ru chu ron har chuak thutin in chunglama chuan rang takin tlan lut le a police phone an tuma ma se phone chu alo nung lawa ven cha bi chu anjong kwala masi chu ta chuan folder pakhat mei chi sang sang thalak chuan na hi a hai chuak ta a ama thalak ngei po chu lo tel ve if it's one ama chau chu anman be ni loti ashita ngala chuta ama thalak chun enchianga roni nen paka anlen na mi ngei kha loni lau thong taka silai hum chung chuan ain bual ta sok soka fila thomno chu ha in basement lama chuan a chukhlata a asilai ken chuan fila chutinin meichidang ho omna chu zota mase fila chuan akap ngam don loti sha in ama chawin chung meiche ho omna chu asya thule ama chu thatlo turin atita zoka achan chu fila tha chuan meichidang pali te chu athat ve ngal ti na ni donani bedong le thinrim takin ifi chuan fila hnung bang chu kapta a masela shil du chuang lo ifi chuan ven cha bi chu chu sakin in chunglama a chho san le a ifi chuan fila kaina tur chu siamin in hnuai lama a chuk thale a fila chu a shui kwal siam chunga chuan alu thun turle ama azui tur chuan atita a fila chuan in rim siam puilo tumin chung mei chepali te omna shil chuan damdoina shwai turin ati a ifi chuan lo rem ti in alu chu thun vele rek taka potin in chunga tang chuan pona anor kalta a fila chuan mei chitang jing omnai ber lampan chuan motor a khalta a ifi chuan fila chul uma saktirin ni na omna lampan chuan an kalta a room chunga ni nai lo trap mek chuwa mu in an thunna chu a phel sakta a ni nai lo thona kha chuan ifi thu soipo chungai thadu lo chuan ranglu tukin pon lama atan chuaka in chui palin thirzum taka indot palin athi zui ta ngalani makti takin ifi chuan a en renga fila chu avakai chuak le boka mase fila chuan a thil mu chu makti on point alang velo mi chidangan chen be na mun pan chuan an kal le ta a an kalkonga chuan fila chuan ni na le ama basement ami abula shen be vete angkhan ama wangin an thi phale zokange ti in ifiril ro chu ti nom lo sak atumta a laura an khungna mun an then chuan fila chuan ifin hena chuan film khur to le meichia zongjong chu ama angani lo thoshila in chungan lu chuan laura chu ceiling a phwar be hian an han mu a ifi chuan fila chu phel turin a thingala phel chu tumle ta thawa ma se phel ma chuan fila chuan laura chu shilru in a chwa zalen chuan ifi chuan ama ati na tur tho chu shila chu laura chuan oin ifi chu be tamaya anin be line fila chuan angonga shen na chu alo phel ve mek bok ifi chuan ama puitu tur ani thu chu ashila ma se laura chona oi do lo ama inven himnan ifi chuan laura chu ka phlumta ni fila chuan be ve alo tuma ma se ifi chuan akia silai chuan alo ka sakmanani jilruna takini ifi chuan basement a abula an khung be ve thin nula chu she chuaka an tan dun ma kha chuan roni den an pathumin hun nuam takan mang ho thin ven chunga chuan fil chuan laura hena dota soiwang chuan ngai damadil mulmula athiam thu soitumin fila chuan ami shen te chu ati nat ngai lo thu soin
ama chu bultum tu ni lo thule mi man ruwa ve mai ni thua soita a fila chuan ronia ming ron soilangin ama chuan a zon thu te shila ma se engkim chu nakina ashil tur thua soizui bok fila thu soi chu oin ifi chuan an me che chan chwa le tur te in lampan chuan a khal le ta a chuin chunga chuan pindan thim taka lia lo umring chu amule ta lia chuan ama man tu te lo le te ma a ama chu chan chuak turin lo ngen molmola ifi chuan ama man tu te zo lai chuan mi pan hi hin chung lama chuan an lo lut ta a light an han on rual chuan ifi le lia chu muthutin ifi chuan pakhat jok chu ama ti buai tu kha ni ti she chuakin aka phlum ta ngalani mi pakhat chu tlan chhia tumi nei her ngala ma se ifi chuan zuin aka phlum bele ngal bok lia chu athom no thak turati in karlam chu apan pui ngal ta a lia in feel wa mu chuan athin jim hle a if chuan lia chu silaya tin chungin ngoi tur chuan a shilta a if i chuan me chidang chan chwa tum dan chu shilin atel ve do le do lo azot ta ngala lia chuan if i chu zuin ven chu khalta a chuti lai chuan if i chuan roni chungchanga chuan feel chu alo do ve mek bok feel chuan address pakhat chilin chulam pan chuan an kal le ta a warehouse lui to takhi an wathleng lol mai chu warehouse chunga chuan me chetam tak an man khom hi an lo da a kidnapper so chuan me chho chu ta chuan leitu tur an mu ma chu an lo da khom chin hi lo ni if i chuan lia chu ta chuan lo om tur le police lo phone turin ati a chuti line ani chu me chitang palina ketrinai chan chuak tura kaltum ani vena thlen chuan fila chu driver sita lo thuringa mu a fila chuan lo be boin chuti lai chuan an hunga tang hian mi pasang takin ron be thutin ni khoshelovina omzui ta ni amit thla chuan me chidang pakhat nen basement a hruaian ni zante roni nen hun lim om tak an man dun chin lai te chu mu a ifiron har chwa chuan fila chuan loman betin chupa bula chuan athil ti wang chuan soi saturin ashila ake chu silaya kap ngei tur chuan ati bok mase chu ti lai tak chuan lia chuan chupa chu alua ron vochorin athatta ni ifi chuan fila chu abum wang chuan soi sa shepin Katrina omna mun chu azot ngal boka asoi rual chuan alu chu thir tiangin avozui ngal bok lia chu warehouse a chuan lo omin ifile fila te chu Katrina omna lampan chuan an kal le ta a an kal konga chuan fila phone chu lo ri in anu puina ron biak na chu ifi chuan lo ngai tharinga fila aliam wanga thisin kai nuak chung chuan thele thelovin khang me che thina kha ifi thiam lo ani thu soin abik takin basement a atan pui phe kha chu choi tura pek ve phal lo wanga thi ni in asoya ifi chuan du tok tura shil pain ani point thi alain pe big lo thu chu asoya atopa chuan Katrina omna mun chun thlengta ifan lu chuan ronia chu thu thlenga mu hil chungina mutamaya makti takin silaya tin ngal chuan chulai muna chuan engwanga omnge ni tile fila chuan engtin ni aminga sha theiti chu zot ngala ronia chu hlau thong mi alova omin ifi chu hadam tur chuan ashila mase ifi chuan omdan chu oi hlol lo ronia chuan ifi azun dan konga police in an puido lo thute azun na satlu tukwanga anai na tor thute chu soya chulai muna chuan a him thu shilin achunga thil thlengte chu zot ngala ifi chu in thadul devin kidnap ani thole ngai sakani tho chu shilin masia van ni wanga ron tlan chuak the ni thote chu shilta a ronia chuan hnemle antuma mase pindana tang chuan thoma ron om ta tlat mai ifi chuan tunge omtian zo chuan ronia chuan abo chung khan bial du dang alo ne man thu chuan changa mase ifi chuan awo isaklo ifi chuan roni chu room kongka hung tur chuan atita a maktak meina chunga chuan Katrina I alo om reng maya file roni ti chu engkim ruam man tu le mo phurtu anni ti ashi thiam ta a chuti lai chuan fila chuan akut phuana chu phela lo tum ve mek bok mase motor atlantir ma chi chuan in chung lama silai puak ri thrai chu shita a ifi chu amaya thisin kai noi chuan aron chuak tamai thinrim takin ven chu akap zui ngal bok chuti lai chuan police te chuan warehouse chu wathlengin lia le me chidang te chu anlo chan chuak ve mek boka anma ni man tu te ruang po an la tel ngal vekani ifi chuan fila chu sita chuan anor bet noka fila chuan ronia thununung chu lo zotin ifi chuan lekha thempek pa in chu ronia thununung ani thua soya
filan le khathim an mu chuan ifi chu chulai hmuna kal lo tur chuan angen ta chiam maya anu puile afanu te chuan athuruk chu an hria ta hlawani zinga lo thlen chuan ifi chuan filanun na chu laloma sila an chung ko zinga aming chelen to tur chuan thisen kai nuangin an kongka chuan an hu chhia ta a anu pui chuan hlau thong tak chuan ruai lut ta ni ifi chu malam pan chuan akal ta a masi ama a basementa tan pui thi thlenga chonghei kha hri chuakin fila chuan a thi hlima abula soi apoi lo iu naw nu hi ai ipe kangai to don leine mati chu hri chuak ta a chuta ding thutin thinrim na chuan a khat le ta a fila fanuin kong khara hondon lai tak chuan kuthian lo dangin ifi chu aphuba la zo lo lo tur chuan a let le ta ni atopa chuan kha mei chia ril tram wanga thi kha a u naw no lo ni reng ti hri chuakin fila dam khu chuak turai ngai to chuan ifi kuta chuan an chung ko nun na chu a umani ti a shita a thlir tu te in chunga kan lo me khati zong khatun tumata na kan thlir ho tur chu ani e minlo subscribe lo in minlo subscribe like le comment te minlo pek sak turin ka han nge non le chewni e